ka channel lo thlir tu te invai in chi bai ka buk le cheu tunjum kan video a chuanin hei kan hmu ang hian chocolate cake olsam le hau tak lo tak maya siam dan ka lo ti lang dona hei tuna kan hmu ang hian a soft tha in nem tha em a hetiang ang hi olsam te siam dan ka lo ti lang don ani hei kan hmu ang hian artui pumthum kala a chuanin artui hi kan hair koi don ani chini tlem ka tela chini kha hair dip shan pa pu angai lawa chini hi no chan ve ka tela ti hianin no chan ve kha tlemin kan telanga artui nen hian ti hian kan hair gel don ani chini hi kan du tam chuan hi ai tam deuh hret po kan tel theya kan du thum le thum lo dan a zir khan chuanin hei cocoa powder kha coffee thir fian khat ka tel phuta hetianga a koi hlar thleng hi chini le artui le coffee kha kan chok don ani chuan hei tel no chan ve ka leya chuan tel kan tel hnu hian ti hian kan hair le anga ti hian a lo tok le ta a maida no khat ka tela cocoa powder hi 1/4 cup no khat mun li thena mun khat ania chuan hei baking powder hi thir fian te khat ka tela chuan baking soda hi tlem te so khat ang vel kha ka tel boka ti hianin artui kan chaw koya khanin kan hrilu tanga voi khata vain kan hrilut vek lawanga achan ve kha kan hrilut photanga chuan ti hian kan chokanga ein chopol that nuwa khan kan maida alabang zong kha kan hrilut le don ani bong nu te no chan ve chuanin hei a urna tura khanin ke kan ur don rengin ama sabera kan urna tur a tray kha kan lo ready ma sa phot tur ania chuan ti hian ka da a
dawhkanah ti hian voihnih voithum kan ti panga chuanin ovena kan ur dawn ani chuanin oven kha kan preheat anga 180 degree ah minute somli atanga minute somli panga kan ur anga chuanin dekchi ah te pawh a ur theia dekchi kan ur dawn chuan kan ur hma khanin dekchi kha kan preheat ve phut anga chuanin a chungah kan dah anga kan ur anga minute somli panga minute som nga vel kha gas simin kan ur dawn ani kada dai phuta kada dai nuwa hei ti hian kan zai chin dawna ke kan ur reng hi kan ur zawn hnuwa khan kan da dai dawn khan ama lawng da top lovin a chungah hian kitchen towel fai te nemaw a daih hma kha khuh ila ka tiang khanin a nem tha duh a tikhan hau tak lo takin chocolate cake tui tak mai olsam te in kan siam thei ti na ani khati zong kha nia tun chuma tan chuan tu matalin in lo tangkai pui le nge ka be se